mobile phone atanga YouTube kan en chang hianin minimize mo thildang khoi pa te kan du thina amero chu application atang hi chuan ti the mai lova YouTube premium subscriber ni chunga iOS te kan mangani lo chun kha boi thla kha chu chu ti the dan kan en don ni kan phone a Google Chrome atang khanin YouTube a kan lu tanga ti chuanin kan YouTube atang khan kan thil en du te kha kan met chuak anga tikhan kan met chhuat nuwa a hnuaia menu dot pathum atang hian hian kan click anga kan scroll thla anga request desktop site ti kha kan tap le anga ti chuanin desktop version kha aroin hong don ani tikhan kan video kha kan play chhun zom le anga chuan kan phone a zirina then chu home button om chi te ni anga then chu swipe chho ngai te ni anga home button emo swipe up kha kan ti anga kan tap le anga ti khan kan han swipe chho emo home button kan click khan achunga khana lang chhun zomanga ti khan in YouTube video kha kan en chhun zom thei do na ni ti chuan YouTube video en chung khan Thildang internet te po kan la browse le thea browser dang atangin emo in WhatsApp te po kan khoi chhun zom thea ti khan YouTube kha alain play char char don ti na ni chu